thirin thlani somni pasari ni lai ni kan lo thleng le ta tun tum khovel thu thar kan ngai thlak tura hianin tun tum hian Middle East lam le Russia Ukraine lam le thubeng war thlak tak tak kan han lor le don ani ole video masa kan tarlan tak ang khanin Israel in Gaza a Hamas laka bai puya thlak na damdo in an bei fu pal hlo unia soi ani kha khami chungchang kha kan tar langa kha khovel Sawrkar enga mozat le Donald Trump helpon an soi sel ni in media tam tak te chuan an tar langa ni Nasser Hospital ania ani le taka chuanin Hamas te hian damdo in te school te biakin mosque in no pangin omna mun te public mun in phen nan an hmang thina ni chuta tang chuan Israel Sipai hian do thina an bei thina lei hnuai luna kwa te siamin tunnel south an siama Israel Sipai ten an beile don an nei chuan mi puyan be masak nge ngai tur ang khanin ruam manna an siam thina chu tak chu an chakna chan Israelina nataka an bei theilo na chan po ani an din chan na chan ani ti te pon soila dik mai ome chu tiang chuan Gaza buaina atang khan chu tiang thil chu akal to hei hi indo ma dei atangin Hamas te hian an lo ruam man lok ani ola engtika emo chuan Israel hen indo na lian tak an lam ma chonanga chu ti huna chuan Israelin an bei theilo na tur le Hamas ho an din chan na tur an mani an din chan na turin le Israelin bei poni se khovelin Israel chu an dem dona ti te chu tiang zong chu an lo ruam man lok vek ni hian a hriat ani chu duna hian Gaza in dona hian a thleng dik ta chi a renga chu tiang chuan in Nasser Hospital a hian helpol enge mozat an tom ni in Israel chuan anga ni chu tun Gaza in dona po hian Al-Shifa Hospital te Gaza Indonesian Hospital te ei tuna Nasser Hospital in beina hmuna changle mekania indona hianin damdo in hian le public mun hian ven himna abik takin damdo in hian indona hian ven himna nei turin right chanaya dikna anaya achan chu dam lote mangang tan luna ani wang hianin indo pol pahni emo pathum po ni se damdo in hi chu khoi thiang lo ngai ani thina ama ero chu indona atel ten chu damdo in chu mel malam an pol pui an el pui te an beina konga damdo in chuan mangtang kai ni chuan chu damdo in chuan ven himna tura dikna anei chu achana ni ante thina chu Gaza po hian hei ani dana ni hewang hen Israel chuan damdo in a luchil abe ti thom kan hriat fo kha Hamas ho an tum wang ani bermai ole tuna po hian Nasser Hospital Israel chuan beilia video masa kan tarlan tak ang khan teng mangena kap nia soi ania journalist enge mozat thizinga khan an telami somni borvel jet Nasser Hospital be wang khan Hamas lam chuan Palestinian media lam chuan thiangin an soya anjinga hianin journalist enge mozat an tel hemi chungchang hi an chui chiang me kania IDF chuan Nasser Hospital chui chian na chu zawzo ken an kalpui ti soin teng bena wang hian hedam do in hi a chenual nia soi ani Israel Defense Force chuan nimin lam Khan Younis Nasser Hospital be pui thana chungchang chui chian na an kalpuya an chui chian na masabera chuan Hamas te chuan damdo in muna surveillance camera an da ti Israel chuan a muchuaka mi somni chuang kha beina wang khan an thia thizinga paruk chu firfiak polan ni Hebrew media te chuan an huwa IDF Southern Command chuan Hamas surveillance camera chu drone mangin be phalna an pe nia tarlana nia masia to pa chuan drone mai ni lovin teng manga ka phalna an hu nia soyenia journalist engam mazat thizinga hian an tel hi wang hian boru ka pun lun chhota ani report tarlana ni danin Golani Brigade Sipai ta chuan Hamas ina anda camera Nasser Hospital mi chu an muchuak masabera IDF Israeli Sipai ta chevel Hamas ta hian hedam do in camera tang hian an vil reng nia soyeni Southern Command chuan he device hi neutralize turin ti che turin da bo turin drone be phalna an dila an hmuwa chumi hnu rewak lova Sipai ta chuan rifle scope nia an ngai an hmule a lo om lian jok buaina lian jok an ma chhon don ni nan nga ya Hamas te hian an lambun mai don ni nan nga ya hewang hian teng manga be phalna an dil le ta ni in an soibok division commander chuan teng manga be phalna apek hnuwa Southern Command chuan phallo ni in report atar lang thunga atopa chuan he hmuna hian shell pahni ka ani ta silai keng he damdo ina hian an om ngei ti hriat chu ani hnuwa teng mu dang avoi ni na hi ka ani le ta silai keng hi pali an thi
he hmun atanga footage a hian thanchuak tu te chu helai hmun a hian an tlan nga la meikhu a chuaka van lama meikhudum azam chho ngoi ngoya thanchuak tu te le journalist te po an tlan nga la heti lai tak hian teng sel te hi ka ani le a chanchin bumi le thanchuak tu te helai hmun a hian an thleng to ti teng lam hian an hrelo ni in media te chuan an tar lang bok hizinga hian Hamas in an enkol Gaza Health Ministry na tarlan danin mi somni chuang thi an oma azat tak hi fin fiala ni lova Reuters cameraman Husam Al-Masri po hizinga hian talin Associated Press freelancer Miriam Dagate Al Jazeera contributor Mohammed Salama te po hizinga antel Channel 12 chuan Sipai thu chu atar langin an vain mi som paret an thi ni in atar lang thunga Hamas operative so mantela mase IDF chuan tun thlengin mi paruk chau an la fin fia thung investigation masalama thil mu chu ani hnuwa IDF Chief of Staff Lieutenant General El Jamir chuan he chui chen na hi zauzo ka kalpui ni tur thu puangin bepui thlak na phalna pek dante uluk tekin en fi ani a thil thlen dante chui kir me kani chungzinga chuanin poi khoina thlen hunte ral thuam man ang chi rang rang te grauna thutluk na siam te chutianga ain khai dia dante an chui chiang me kani Sipai thu puang tu chuan nimin tlai khan he poi khoina a thi Reuters le Associated Press journalist chu Israel beina chuan a target lo ni in a puanga Israel Sipai thu puang tu Lieutenant Colonel Nadif Shosani chuan Reuters le Associated Press journalist chu tumreng wanga bei an ni lo ti anem het bok heti lai hian Hamas chuan he poi khoina Palestinian thizinga hian firfiak pol an omlo ni in an tar lang ve boka Palestinian Media Office thu chuadanin Israelin firfiak nia asoi Palestinian mi paruk afin fian ni anga asoi te hi damdoi in atanga hladewa Al-Mawasi a tha an ni thu apuang thunga pakhat dang chu hmun danga tha ani thu a soibok Hamas thu chua chuanin hmun danga tha pahni te hi civil mi an ni le ni lo an chiang lo bok firfiak pol chuan Israelin he athil ti sual hi apomanga ya Hamas ten he damdoi ina hian camera an da ti po hi thudik lo ani ti in Palestinian lam chuan thu chu an siam ve boka fin fiana engma Israel hian nei lovani mi puite tha ve ka tumani chutiang chuanin amo phurna hi apom turani ti in Palestinian thu chu chuan atar lang ve bokani he pai khoina hi international khovel Sawrkar ten an social na sa a European Union diplomatic arm chuan hei hi pom theilo hulhualani ati Israel chu international law noya civil mi le journalist te humhim turin angena European Union External Action Service chuan he buena hian thina tamto lutukani ati Foreign Press Association point bepui thlak na hi andem thu soin silai me po hian journalist ten camera nena anin chhopna damdo in pon lam staircase adenga hei hi in warning lock na le in vau khan na lok po omlavin Israel a cheyani ti in an soi ve bokani Prime Minister Benjamin Netanyahu office chuan thu chua siamin Israel chuan poi khoina thleng hi poi adi thu soin thil thleng rap thlak takani thu a soi ve boka IDF chuan civil mi thi te chu an torpui thu tele journalist chu tumreng wanga be an ni lo thu a soinon boka Hamas chu Sipai thila medical facility mangtang kaya civil hmun ma indona atana manga IDF chuan a pu chhun zombok Gaza indona hian damdo in te chu indona hmun na lo ni photo a Israel chuan Hamas te chu indona hmuna om te chen na tur mi man te le Sipai infrastructure thupna na mang thin ni na pu ani kha Hamas hian tun hnaya Nasser Hospital a hostage an lo nei to a mi an man te kha an lo hreng to a an lo da to ania soyania hei hi IDF le ex hostages tam tak thu soya tanga alandana nia Gaza Strip marlama om Shifa Hospital chu Hamasin an miman dana na lo mang to a indo tir lam khan command le control center atan Hamas te hian an lo mang to boka Hamas fighter le IDF Sipai indo na hmuna lo chang to ani kha heti lai hian Gaza Hospital bepui thlak na Reuters le Associated Press journalist hi de chu target an ni lo ti in IDF thu puang tu chuan a soi Reuters le Associated Press a journalist pani Israel in Gaza damdo in a beina athi de chu an bitum ani lo ni in Israel Sipai thu puang tu chuan Reuters a hrila Sipai ho tu chuan hospital be chungchang a thutluk na siam dan an chui chiang ni in a soi Israel Sipai te hian soita kang khan thoran ni khan Gaza Strip chim lam Nasser Hospital an beya
mi somhnian thia an zinga hian Reuters, Associated Press le Al Jazeera le outlet dang a thok tu journalist te han tel Reuters le Associated Press journalist te omna hi bepui an thlakna hianin beitel tumzinga an tel lo ni in Colonel Nadav Sosani chuan a soya camera man ruam hangin Reuters hian Gaza in dautan tira tang Khan Nasser Hospital atang hian feed an thon fova ka ringa Mossad kalta tang Khan News Agency hian nitin feed an ti chuaka hospital din munte hospital be ani dan te pon no tar lang ve photo ani Israel in be puya thlang masak lai khan cameraman Husam Al Masri an lo en call to Reuters live video feed chu close alo ni to bokani journalist panga thizinga hian Palestinian firfiak pol nia Israel ina asoi mi paruk te hian tel lova thu chua siamin heng mi paruk than ni dan thalak tarlana nia heng zinga hian Hamas le Islamic Jihad member nia soite po an tel ni in Israel chuan a soi heti rual hian general staff chuan civil mi te chunga har satna buaina thlenga piang chu poya ti thu le an tor pui thu a soya Israel Sipai te chuan an thil ti chu Sipai lam chau hoi ani thu civil mi ti na tan tum lo thu le Sipai in beina lam hoi chawa kalpui be pui thlak ani thu an tar lang bokani Israel Sipai thu chuadana chuan Israel a general staff ho du pa en jirchian bel turati gip engamozat om chu la tar langin pakhatna chuan be pui thlak ma a phalna pek dan en fiate chuta chuan be pui thlak na tura an man tur engangral thom nge ti phalna pe tu tele be pui thlak hun tur te chutianga thilom dan te kimchang takin chiang zokin zau zoka la chui chian tur ani bok Hamas chuan he poi khoina athi Palestinian zinga tuma firfiak pol member nom lo ni nan la soi ve fana he Hamas Sawrkar Palestinian Sawrkar Media Office chuan thu chu asiamin Israel in firfiak nia a hriat Palestinian mi paruk zinga pakhat chu damdoi ina tanga hlatakami almawasi tha ani thu an tar lang boka Hamas thu chua chuan hun danga tha pahni te hi civil mi an ni le ni lo an soi fia lo bokani ole tuna hian US a thlipuina takat le meka Arizona state chuan buai hle nia soyani mi sangtelin power an nei lo Phoenix Sky Harbor airport a thlona somruk pahni chu ground a din tir an ni thlipuina tak chuan metro Phoenix a in engamozat ati cheboka airport a power alut theilova thlona po tuna hian a khailak mek atang khang mek hlom bokani thlipuina tekena ti boi nu metro Phoenix a hian ina nuaya chuba ka vaivut thli aron thok bok nia soinia mi sangtel chu thimjing an om power nei lawin hetuwa chela hian an om mekani helairam chunga airport lian ber pakhata thlona thlok chuak turte e vaivut thli hian ati boi hle nia soi ani habub da storm antia habub anti hi thlitle awanga vaivut thli ron in siam khatiang kha nia United States ko thanglama hian rotui tlem lain tha line hetiang hi om fo nia soi ani ekhi weather ina tarlan dana chuanin heng vaivut thli te hi fit sing khata sang ten anin vor ni na soya thipui tle po hidar kar khata mel somnga tanga mel sari vela chakania tutengang taktak maya thli ron thok chuan vaivut tam takaron la a vaivut thli lo om takaron siam ta ni in an soi ole tunlai chu Russia indona lam hi khovel mi puiran ngai ven thara a chanber chu Donald Trump an biagrem atumna hian kongrang rangen mala ka ni ngong tam taka nei chhomeka a hlodling theido nem ti te khovelin an thlir ani kha Putin anen meu Trump chuan in biaknan kalpui ta ania maro chu ra tha te chiam kha chhuwa lo nge chumi hnuwa chuan Donald Trump chuan White House a Zelensky le European Union roi tu te lenga so ma anin kom le ta bokani kha khamin hu kha Ukraine kha security guarantee pek chung chang kha lar chho ta viau maya Donald Trump chuan pek ani tur thu kha puang ama ro chu Ukraine chu NATO a alut tur ani lo NATO member ani lo wanga Ukraine chu buffer zone ani thungang Russia emo Europe ram emo tena an khoi lo tur ve chutiang chuan buffer zone ani ang ti kha alo puang to bok ani kha tuna hian malakna la kal chhomek zela thum chuang zet indona he Russia hian a kal pui ta US khovel ram ho sarwal le super power nei ang hiala kan soi thin US chuan Ukraine chu amaka tamral thuam tran puilan sumle painen avura chutiang chuan Joe Biden a hun lai khan ral thuam thluk le ding on tam tak manan thon luta khothlang ral thuam mangin Ukraine chuan Russia abe ani bermai chutiang chuan in economy a hrek ron ania sumdon na tam tak khothlang ho chuan Russia an sumdon na tam tak an ro sana han pon thua terin an chhuwa san hloma chutiang chuan hrek chau an tuma ral thuam mangin Ukraine an pui reng boka chutiang NATO ram ho sarwal ten
Ukraine manga Russia an beiron nuwa po hian Russia hi ala fei fat vio maya Sipai tam tak chan to si eng tin nge Russia hian Sipai ala nei thei reng eng tin nge Indona hian chak taka ala om thei reng ti chu thil mak takani sang ni somni pahnia Russia President Vladimir Putin an Ukraine ram pum huwa ba be pui thlana kalpui nuwa khan Ivan Chachin chuan Moscow zirla ya ni la ya anun nuam tak chu chhuasanin Ukraine khochaklam inlak randu tu Donetsk la Luhansk People Republic ten hena tanpuina peturin volunteer angin na in pe a tuna chuan Russia chuan ram thar tia asoi Russia ram chunga alak lu tak huam chunga chulai mun chu haum to ni nikum mai khan Ukraine ram lu to muna azin alo ho nuwa Chachin hian Thunder Cascade volunteer unit a inziak lut ni na soya reconnaissance UAV operator na athokani ti in Chachin chuan Al Jazeera Ashilani kanna hian mel maram ville reconnaissance te atela target mu ani chuan commander te hna report ka pe a chumi nuwa chuan kan control le thina chuan artillery emo missile emo te chuan na an thok ta ni ati chenin hi nikum khan Russia rama Sipai na thok tu Sipai tana na thok tu mi maktaduai chan ve vel zinga mi pakhatania contract Sipai emo volunteer unit member emo poni se chutiang chu tam tak an om Ukraine recruitment officer te chuan Sipai atang turan tlangwal te an vai khom tak mewa chutiang chuan ti luina manga Sipai an trantir te po om nia soyani lain Russia ero chuanin har satna om lo nia soyani ya Sipai trantum tam tak tuna hian an lo om chhozel tin civil mi te po Sipai tranpui turin tuna cheni nagan soyang deuh hian an theina zone thewa Sipai lam pui turin mala hi amak te duai tel an om nin an soi March thlakhan Putin hian meeting a hemi chungchang hi lo soi to a Russia hian Ukraine ina Sipai an lak lu a in service a lut Sipai lut thar hi alet ni zetina nga zarzar ni ina soi Kifa Ukraine official te chuan April thlakhan Russia Sipai te chuan kumina Ukraine rama an grouping ti pun Sipai ti pun an tum thuan lo soi to a Sipai noi khat singa velin ti pun an tum ani kha tun thlatir lam khan Ukraine Sipai intelligence deputy head Vadim Skibitsky chuan Russian Federation ina mi an lak lu tum dan chu thlatin za panga hatanga za som an hlen chuak mek ni na soya hei hian kum top lama an kwata Sipai ni thei turang chin no kha theina konga nasa takin chutianga ni chuan Russia hian Sipai an nga don hle tam takin chan ma se chan ai nan lut tam jok ni a soi ani British Ministry of Defence chuan in dolai in dovung wang lai khan Russia Sipai maktaduai khat chuang an thi emo an hliam emo to ni na soya hei hi independent taka fin fia thei ani lo thunga Russia hian heng statistics te hi an thupa azat takan puang lova mase khothlang lam intelligence agency think tank te chuan hei hi an chhut dan ani minwai som chuan thi to anga ngai ani chu mase crisis group a Russian senior analyst Oleg Ignatov fasoi dan chuan Russia Sipai punzel chan pakha chu Russia hian mi la sa a chan tlem wang ni na soi ve thung hei hi tactics in thak dang lamna awanga ni ti in Al Jazeera shrila Russia hian indona hmuna manro rit tak tuna hian a hmang to lova a chan chu drone an hlom to a drone te hi tuna hian warzokin an hmang ta ani bermai chumi drone khal tur chuan civil mi te pon theina sang takan naya Sipai ni kherangai lova nichina tlangwal pakhat chanchin kan soyang deuh khanin drone lama thiamna le ang ten chutiang chuan en thlak na thokin an drone te an khal kwala chu Sipai tenen anin link kwal veka mel malam target an mu chuan Sipai an thrila chutiang chuanin Russian Air Force laman che ve thung nia soyani course operation nei lai khan Russia chuan indona ral thuam lian tak takan manga khamin hu kha chuanin drone hi atam zoka chuan an hmangta nia soyani bok Russia hian hun rei tak chung chu Sipai pol lian tak tak nen in beina a local pui to lova pol te ro te in siam min chu tiang chuan an chu keu zok nia soi ania mi pani ema pathum emo panga som thlengang te pon pol angin an in siama chu chuanin drone khallu ta artillery in an chu zui boka tiang chuan Russia hian mi le san chan tlem pha bok nia soi ani Russia tang hian indo kum khatna khan Sipai tang theitur tlangwal sang tel kha Georgia le Mongolia lama Russia tang khan an tlan chhia police te chuan sapuaya patrolin chutianga pem chhok tur te po an dapa tlan che tur te po an dapa engemaw zat an man nge ani kha khami nu kha chuan khatiang bo ro kha tame ulovani ani na taka chu November ni khat sang ni le somni pahnia tang khan mobilization ko na Russia tang hian to lova Sipai lak run puyang kha sang ni somni pahni November ni khat nu khan kal puyani meu to lovani an mani du thu nge Sipai tang
chutiang appeal to conscience angkha kalpui ni in human rights lawyer chuan hemi chungchang po hi soya inti luina hmanga sipai in tran luitir angkha omlo ni in a soi heti rol hian mobilization hun chung tuna hian local zel thawa mobilization to thleng in mobilize le sipai rong ru thar tur angte chutiang chuan kalpui chhun zom zel lak zel tho halani kumsang ni somni pahnia tangkhan mobilization atana conscripting ai chuan rambial te te ya sipai contract na te in pe kania sipai lu turin chutiang chuan na in siamania contract angin sipayan luta lo thata kan laya chutiang chuan in dona hian Russia a che chhome kani lo tam tak an tok tarawang hian Russia lama hian thalai sipai tang du te po an tam chho nia soi ni bok ni kumkhan Putin hian thu pe ka ziaka contract thar sipai te chu federal sarkar atangin welcome bonus atlang puin ruble noili chu US dollar sangni zakwa somsari manvel chu US dollar sangni zakwa somsari angvel welcome bonus angkha sipaya an tran tira tanga an bonus angkha pe kan ni thin don ni khan Putin khan lo puang to boka tual chung thu nei tu te chu tiang ang sum alet ni zel sipaya lut te peturin Putin chuan a fui bokani thlakhata al hotlem berin rubles noi ni sangli chu US dollar sang ni zanga chu a hotlem berina an la kani hei me ba ka hian lon tran puina ang chi le box dang loman thatak tak pek telan ni boka thingtlang huna mir thei jok te tan chuan hei hi hil than no om tak te po ani na china oma hewang hian sipai tran tum hi ni tin mai zatel te meu hi Russia hian an omji ani in an soi bokani Russia matong lain tlar malai na sipai zinga atam jok chu sum ai ma in an zelen na neile tuma bei tu te hanni omje bera chuanin damchung lungin tang tur angchi tam tak hi an du chuan sipaya tanti ran nia chutiang chuan Russia ta na ralan dawani chuan an ram ta na ralan dawani chuanin an thu buai jinfel sak an ni thin bokani chu an zalen na leiturin in dona an lut ni te pon soila dik mayome chutiang chu ral matong a hian mi engemaw zat damchung tang turang chi te chutiang chu an tel nia soyani bok tual tha te pong sual chutiang a thiam lo chantir damchung tang tur ang te chu in dona mun ral matong atlar malaina engemaw zat tuna hian anom mek bokani an sela tangin lak chuan nia rifle an peya Ukraine in do tur atir an ni chutiang chuan mitorot le damchung tang tur mi beidong tam tak an ni wang hianin disposable ang dewangai an nia indona hmuna human wave assault a Ukraine tlar malain suturati an ni tlang pui bok hei hi kumsang le somni pathum lai hol vela bakmut indona lian tham tak thuala ya tanga lawin tran to ang kha nia Russia sipai te chu indona til sual tia puan lo ni photo ani kha chutiang mi te chu andam chhuak ani chuan zalen na an mukir le thina ni kum khan Russia sarkar chuan hetiang scheme hian ti zawa thu boi ngai tua hun ngak mek emo chui chen mek emo te po sipai an tang du ni chuan phalna pe kani tabok hewang hian kumni borvel kal ta chung hian Russia rama zel tang an tla niam hle nia soyania kumni khat chungin mi noi khat sing ni zetin Russia rama zel tang an tla niam man record niam ber chu mi noi thum sing khat sang thum ani hei February thla a Moscow daily MK report atarlan ania tuna hian rampuma correctional facility te chu khar ani chhomek bokani achan chu zel tang dam tak ten ralan do du ani chuan zalen na pe kan nia hlo an nei don boka chu an tan chuan thlan om takania hewang hian zel tam tak Russia chuan khar chhomek ani bokani mase heng tactics te hi atul reng lo thaya kumin kumtir lama independent pollster leveda ina survey ane achuan Russia mi puiza somsari panga chuan indona hi an thlop ti an tar lang tlat mai chutiang ani chuan zel tang te indo tura an zalen na sual chuak tura beyan du ani chuan indona lama tir angkha tuna chuan angai to lo thuai do ni an soi Russia mi puiza somsari panga chuangin he indona Ukraine na an buaina hi an thlop nia soi ania nichi na tlangwal kan soi tak chenin ang deuh kha recruit a hian tam tak an oma ram hmangai na wangin an mani du thu ngein in pe hi tam tak anom chhome kani hetiang indona hian a poimo ber chu ram hmangai na in pek na ania abak zong chu secondary ang chawani ole tun tum chu khati khan kan han du to kanga Russia Ukraine indona lagal chhomi mi maya tuti lain Gaza lam man la boi chhun zom zel boka Israel indona lian jok le be puithak na lian jok Hamas te azung chu pa phoya phoro turle chutianga hun enge mochen Gaza op turin tuna hian be puithak na lian jok an kal chho pui don me kan ya chuti lai chuanin Nasser Hospital Gaza ami chu be to kin lo om ve mek boka
mi som ni zetan thi an jinga pali vel chu journalist an ni boka khovel sarkarin hedam do in beitu Israel an dem luai ania Israel chon hi a chui chiang mek bokani ole ati china khan han du to kela khovel thu tharin dona thu thar ngainom tak tak le beng war thlak tak tak te international news politics te he channel a hian nitin kan update thina in lo ngai chang zel don nia in zawa in mangtha le vek ole